tu na hian naupang ta na lehkhabu poimo em mai MIZO tawng zirna lehkhabu panga vector ka neya thon chua tur ani a heng te hi ka thon chua na tur state te chu Georgia, Maryland, Michigan le Indiana ka thon chua ba ni han pe ka nge ti thei le thlai ania chonin hi tuna kan lehkhabu ho hi China kan print ani o niang o hi number ania hian ada na tour box ya chonin nung cha te ani a len ring chuan ta hian rawng chi hrang hrang chuan poimo tak mai MIZO horop ka bu man pick up a saberin MIZO horop number thamo a saberin kan tanga number chuan nung cha te rawng chi hrang hrang nung cha te thei wa te ka te tanga hi Heng lehkhabu hi kum thum don kan zorna ani ve to a ammo tu te hian minon cha ve reng ani lehkhabu siam he so le pai zong chuan a hlok hai le ba amai ro chu USA no pangten an amo ani ti kan sha da wangin an ti ve sham sham tuna hi thon chuak thei torin ka siam fel ta a kan thon na tur address te ka zia kanga USPS media mail mangin kan thon chuak thina atlang pui thu in ninga vel re ne